Awle, thlirtu duh tak te inzavaiin chibai ka lo buk leh vek cheu a, hei vawiinah hianin nizan lamah RS-a zai nung tak kan ngaithla a, testimony ropui tak kan ngaithla hlawm bawk a, ah ka video lo enkawl lo en tu te pawh ina in thahnem ngaihna avangin i lo en em tih te pawh min awm a, ka en a nizanah khan ka en chhuak vek a, just hmar react na te pawh ka ngaithla a, mahse kei chu ka buai ka tih kha. Chuan ka tawngtai bawk a, keimah ka mut dawnah khanin Lalpa nangman sawi tur ka sawi tur leh sawi loh tur te hi ka hre thin si lo a, i thu ka dawn loh chuan engmah ka sawi ve ngam lo, ka video te hi mi tan ninawm mai ang a chang ang tih ka hlau ve bawk sia, thu mi pek loh chuan ka sawi dawn lo ka ti a, chuan hei tukinah hianin ka thinlungah thu a rawn thleng leh zut zut a. Pangpar tui ka pe a, hei Aizawlah kan zin dawn a, vawiin chawhnu lamah hian kan fapa ah disable ka nei ve ka tih kha maw autism naupang ka nei ve a, kan te berah hian chuan assessment lak a ngaih avangin Aizawl lam panin kan kal dawn a vawiin tlaiah hian chuan zingah khanin pangpar ka fapa nen chuan ah ka pot cho te lei te kan cho phut a tui kan pe a hei. Tui nasa takin kan pe anih chu kan zin chhung lo daih tur te pawn aniang chu tui kha an khaw rau em em bawk si a chuta ka pangpar tui pek laia ka thinlung a rawn awm chu hei helai thu ka rawn dah chhuah hi a ni a engvangin nge mipui te hmanhmawh takin an lo kal khawm kawtthler ah leh daiah te pawh chhiar sen loh nunau ten an zui an thaw mit del te hriat khawpin Nazareth Isua kal a ni. Ram tin khaw tin hmun tin a mi lo pungin an lo kal khawm thin. An zingah damlo mitdel te ke bai kal thei lo tam tak pawh engvangin nge an lo tel ve? Nazareth Isua a kal a ni. Mithi te an lo nung leh ta. Phar te tih thianghlimin an awm. Khawpal te an lo dam leh ta. Ramhuai zawl ten ngai an awh leh thlipui leh tuifawn pawh a bang. Nazareth Isua a kal ni, inpeih lo te inpeih a hun, sual tih chah pawh a hun ta e. Kan tan khua a lo tlai hma hian hnung lam paih a hma lam umin tawngtai leh pian thar a hun ta e. Nazareth Isua a kal a ni tih thu kha ih ka ka rawn chhiar chhuak leh a, ka ka thinlungah chuan mitdel te an thawm mitdel te hriat khawpin tih thu kha a rawn thleng tawp a nih chu. Chuan he hla thu hi a rawn awm zui ta a, ka zawng leh a chuan ka rawn dah chhuak leh a ni a. Chuan nizana RS a zai ka ngaihthlak ah khan ka thinlungah a hla duh tak a rawn sa a, ama testimony te pawh a niang a, chuan tah hianin a zai te pawh a tawh lamah ka rawn dah dawn a, vawiinah hianin keimah hi min en lo ula keimah a Pathian thu ka rawn sawi hi min lo en sak ula keimah mihring chu engmah teh tlak ka ni lo a, en tlak pawh ka ni lo nih chu misual ve tho ka ni a, thil tisual ve rem rum thin tho ka ni, mi fel lo. Ka hming hi Lalruatfeli a ni a, fel lo mahse mi sual ber tenawm leh tawmkai lo ka ni. Mahse engin Pathian hian thusawi duh nei leh tlat a nih chu vawiin chu maw. I zanah khan ka lo en a, ka thinlung a khawih a ni. Hriat ngai loh a fan tir a, kha kha a chang hnihna kha amahna rawn chhiar chhuak a, ka han sawi ve lawk ang e. Ka kalsan khawvel ro aia hlu zawk ka tan i hlan ui lem nei lovin ka phak ngaih loh ram nuam min chhuan kai tir ka tawn ngai loh. Nun hlimna min pe zawk si tih kha a rawn sawi chhuak a amah khan a ropui ka ti kei hi ka han insawi ve lawh lawng a ka nula lai hian evangelist nurse in ka kal thin ve a ka fel vang te ka that vang te ni lovin Lalpan khawngaih rawngbawl hna min lo bawl tir ve a nih chu kum tam pawh kal lo mahse chu mission field atang chuan. Kum hnih pum ka thawh hnuah Pathianin ka rawngbawlpui tur mi pasal tha tak mai min pe a, ani nen inneihin tihian hun kan han hmang chho a ni a. Ka mission field a ka awm rei leh rei loh ai mahin Lalpan ka hnena thusawi hi a tam em em a, ih tunah pawh hianin in hnenah hian Ih inthlahrung tak chungin Pathian thu te ka rawn sawi ve thin a, mahse min lo ngaihhlut sak tu tam takin awm tih ka hria a, ka lawm em em a ni. Vawiin niah pawh hian ka mittui hi a tla hma a, ka ṭah belh thin a ni chu kei chu maw. Pathian thlarauin a min han pawl hi chuan mittui hi rawn hnai tlat zel a, min lo hrethiam hram hram ula, felfai taka han sawi ka tum ang a. Chuan tikhan ka han sawi a, RS a testimony a han sawi a, ka thinlungah hian Pathian avanga kei pawhin a ka phak ngai loh leh ka dai ngai loh, ka dai tam tawh zia te hi ka inhria a nih chu. Ih. Nikum hmasa khanin ka sawi tawh a ka video hmasa kha chuan ka fanu ina ka fatena an khawl bawm atanga eh chanhai te tana naupang khawngaihthlak pe rawh an ti a kan pek kha ka rawn sawi tawh a chuan nikum cake hi ka siam thin nih chu lockdown atang khanin ih kan chhungkua te ih sum lampang dinhmun te kan harsa ve a ih thawh chhuah chu nei tho mah ila indaih te harsa fate an lo lian a ih. Nge loan te in te kan lo sa ve a indaih hi har em em nih chu hlawh ngawr ngawr hi chu chuan Pathian in a talent min pek hlu tak te ka rawn ah puang chhuak ve thin a ka channel ah pawh inhmung a vit chhang te ka siam a ka chhang siam dan te pawh midangin a malsawmna an lo neih theih nan tiin ka siam dan te ka han dah a tam tak hlawk pui an awm tawh a tikhan ka sawi duh tak zawk ah chuan hetia cake ka siam atang hianin Christmas ah hianin ih luan chhuah a har zia chu kan sawi ang a maw keimah atangin ih mi rethei te pe ve thin ang kan tih nih chu cake kha Christmas apiang hian mahse in ka thei lo zel nih chu khang ho pek ai kha chuanin ih ka duhthawh nih chu pawisa kha maw keimah khan ka duhthawh em em a mamawh tam sia khami ringawt keimah ringawt kha inhai vur bur ka lo tum a chuanin kan nupa pawh hi kan thu rual thin a tiang kawngah chuan kan pa pawh hi thil phal tak mai a ni a midangte tanpui peih mi a ni tih pawh kan sawi ve phawt ang a kei hi ka nep zawk a chuan. Ni kum hmasa ah chuan mi pakhat chauh kan pe anih chu ka sawi lo ngan mahni chu an lo lawm em em a nu leh pa inthen te an ni a an harsa ve a kan pa khan han ngaihtuah tawh a tam chu ka siam thei si lo a chuvang chuan tlem te pe ve mai ang ka tia chuan a tawp lamah khan a chuang bang kha ka siam ve ta hram a chuan chu kan luang chhuak lo ang nih chu maw an kum hmasa te chuan ih B C O vel a kan kal bak B C O pawh ni kum hmasa daih a nih tawh chu ni kumah khanin. Ka thinlungah khanin a rawn awm ta ka ti ve ziah a, thuin ka sawi a, mahse a tak takin ka thusawi kha ka chantir thei si lo a, ih chuvang chuan tak taka chet chhuah ve tawh hi ngai nei ka tia, umm chhan chu keima chanchin ka sawi lawk loh chuan ka thusawi tur hi an hman fiah loh ka hlau deuh bawk sia, chuan heti hian lawk kan sawi leh lawk ang a, hei tian comment te hrang hrang ka rawn dah chhuak ve leh a, tam zawk tam tak comment tha tak tak kha a awm. Mahse a kal liam tawh a hei a hmasa lam lam ka hmuh kha ka rawn screenshot mai a ni a in comment tha tak tak te pawh ka hmu vek ka tih kha aw min keimah pawh min challenge hlawm a nia in comment te khan chuvang chuan sawi leh tur pawhin Pathian ka ko ka tawngtai a nih chu zingah pawh ka tawngtai a ah khatiang khan ka rawn inbuatsaih ve a nih chu chuan chu sawi leh ta ila nikumah khanin a pa hnenah khan pa ih. Tun tum chu ti ve tawh tak tak ang, kan veng chhunga harsa te kan ti ve tawp tak tak dawn nia ka ti nih chu a pa kha a lo phur em em a, kei ai mah mah khan a phur a nih chu, kei chuan bento cake ang kha naupang awmna ah sem den den ila ka ti nih chu, chu ka la limit zia chu maw ka thil phalna pawh kha limit tawp a nih chu, bento cake chu inhriang a a lian lo nih chu, naupang pahnih thum awmna phei chuan a hau tham dawn mi pakhat ei lek ang a ni ta mahse tam kha ka ti thei lo ka inti nih chu chhan chu ih order mai piah lamah khanin sih. A zawrh tur kha kan nau Salemin hnenah hianin a hming pawh kan sawi meng a, mi zuar rawh aw bento cake hi ka siam a order bak ka ti nih chu chuan kan inhrilh vek a aw le u duat ka lo zuar ang min ti nih chu chuan khami bakah khan kan pek tur chu a harsa lo ang pakhat den den nih chuan mi in 20 vel ti ila ka ti nih chu maw in 20 vel ah tan mi 20 vel tan kan tia chuan mi kan vengah hian mi hi ka hrelo bawk si a chuan kan uaime hruaitute kha kan pa khan a han be rawn a chuan. Bento cake chu ka siam ta nual a nih chu chuanin ka zawrh tur te leh chu pek tur te pawh chu ah chuan kan pa kan pa khan kan han pe dawn a kan han sem dawn a nih chu chuan keimah ka rilruah kha chuan ih naupang tam deuh na pahnih tam loh na chuan pakhat den den in ka ti kha kan pa kha tlem a ti tlat a nih chu tiang ai chuan zahthlak sem lo ang min ti nih chu. Chu kan han intibuai leh phawt a nih chu kan nupa pawh kha maw. Thil tha tih dawn hian sual hian nasa takin min bei thin nih chu. Tah pawh khan ka ka rilru khan a nan ve nih chu hah takin ka siam a, tianga min tih mai mai pe lo tawp ila ni mai lawm ka ti nih chu. Mahse in uaime te kan hrilh vek tawh a, ka inpuang pah nih chu keimah chu maw. Ih uaime te kan hrilh vek tawh a, zahthlak ka ti bawk si a, umm engpawh ni se kal phawt ang. I duh ang chuan sem phawt ang ka ti nih chu. Ani chuan naupang pathum awmna pathum, pahnih awmna pahnih, pakhatna awmna pakhat tih khan rilru kha lo siam nih chu maw. Chuan tiang te chuan Salemin order lo la ve tawh bawk sia a daih dawn lo sin ka tia. Lung ni lo deuh khan motor ah ka chuang a, kan motor in kan sem kual ta a ni. Mahse ka thinlungah thu a lo thleng a, limit hi. Keimah khan ka lo insiam ve ringawt a, mahse engin Pathian hnathawh kha kan pa thinlungah khan a lo thleng daih a, kan pa khan lo duh khawp lo em em kha a lo ni a, chuvang chuan kan pa thu awih khan kan sem ta a ni. Chuan a hnuah khan keimah khan lawmna nasa tak kha a rawn thleng leh ta a, a dawngtute khan keimah lawmthu min rawn hrilh sep sep a nih chu. Ka thinlungah chuan keimah a thinlung chu a limit nen mahse engin Lalpan mal a sawm a, mite thinlungah lawmna nasa tak kha a lo thleng zawk kha a lo ni a, kha kan thil tih tlem te kha a man zawnga chhut phei chuan to lo a nih chu maw chuan ih khatiang khan ih kan thil tih hi Pathian hianin ih lawm chung leh lawm vak lo chunga kan tih te pawh hi mal a lo sawm a a dawngsawng tute tan pawh ih a lo lawmawm em em ni tih kha ih ka ka hre chiang leh a hmeithai ina a neih chhun ang ang Lalpa bawma a thlak ang deuh khanin kan nei tam emaw nei tam lo emaw Pathian kan pekna ih phal taka kan pekna ah hian Pathian hi a lo lawm em em thin ni tih pawh hi ah ka han sawi tel pah leh duh ang a chuanin tah hianin. Comment ah hian kan chhiar chhuak zut zawk ang a, RS a hi chu a mak ka ti a ni. Ka fapa disable a nia, a tawng thei lo, tawng chu a hre vek. Rock music duh ngai miah lo khan RS a zai hi a hlimpui em em mai. He nau zet hi chu Lalpa voh bik ka ti lo thei lo. Lo hrisel zel sela, Zofate tan lo vul zel rawh se a rawn ti nih chu. Keipawh ka sawi ang khan autism fapa Lalpan min pe a, kan teh berah hian fuh chiang lo maw tih kha kan sa kan lam dual dual thei nih chu ka fate nen hian maw. Jonas-a pawh ka pua a, ka zuanpui a. Hlim em em a fuh chiang lo maw ka tia amah hian a bengah hian a hre tam ve anih ka ring kha hla kha maw fuh chiang lo maw ka tih chuan nui sung a tikhan kan kawk a ih mitdel te an thawm te mitdel hriat khawp in Nazareth Isua a kal a ni tih ang deuh khan RS a thawm hi mitdel ten an hria a in hria anga mitdel te a tlawh tum te pawh khan ka thinlung hi a lo dek em em ta a ni mitdel ten an hria a a thawm an hria ih he hei hi. Mi mai mai ina kan neih theih a ni lo nih chu RS a thawm hi maw Lalpa hman satliah te pawn an neih hman satliah an ti mai la ka tawngkam i lo ngaidam ta ula Lalpa hmanna zawng te pawn an nei thei lo mahse ni chu hla thu hmangin ih a hla chu eng hla pawh ni se gospel a ni maw ni lo maw ama nungchang kha mite thinlungah hna thawk daih nih chu kha kha mite hriat tham khan a rawn. Awm daih ta, mitdel te paw'n an hria a, an ngaisang em em a. An thawm mitdel hriat khawpin Nazareth Isua kal ni. Ram tin khaw tin hmun tin a ni mi lo pungin an lo kal khawm thin. An zingah damlo te, mitdel te, bengngawng te tih kan hmu a ni. Hla thuah te pawh maw a mak a ni turu RS a nun hi chu. Chuvang chuan tute pawh hian kan hmuh dan te, kan ngaihdan hi a inang vek a ni zanah testimony ropui em em mai. A rawn sawi leh a tah chuan hetah hian ka bible chang ka chhiar pawhin helai comment ka dah te chu lo chhiar ve hrim hrim ula ka tih vangin ka rawn dah a ni a ka rilru dek tu tam tak pawh awm ka dah chhuak seng lo nih chu maw Johana bung khat chang 14 Isua mihring a lo chang tih ah khan tin thu chu tisa a lo chang a kan zingah a lo awm ta a pa famal neih ropui angin a ropui zia kan hmu khawngaih leh thu takin a khat. Tih kan hmu a ni, Johana bung khat chang 14 nih chu aw. Khawngaih leh thu takin a khat tih lai tak hi ka sawi leh duh nih chu. RS-a hian khawngaihna, hmangaihna, lainatna hi a ngah em em a ni, ka neih phak lo a nei nih chu. Kei chu ka thil phal lo nih chu maw, a ni chu a thil dawn zawng zawng a han pe a, naupang disable naupang a lukhum a han pe a, lukhum duh lai a thil tih tam zawk hi kan hmuh loh ah hian a ti tam zawkin ka ring a, kan hmuh social media rawn lang chin hi nia ka sawi ve mai mai chu maw. Hemi phenah hian thil tam tak a lo tih tawh pawh ka ring a, a la tih zel pawh ka ring a ni chu. Khawngaih leh thu takin a khat a nih chu a nun hi maw? Thu tak a ni a nun hi. Thu tak tlang au puitute hi i chawi kang ang i chawi kang ang u. Ruihhlo pawh a vei em em a, chuvang chuan i vei veng u. Tuna ka channel lo entute zingah pawh naupang thalai tam takin awm ka ring a, ruihhlo bawiah hian maw i tang lo ngam ang u. Tih chhin loh hi a ni mai. Vawi khat tih chuan vawi hnih a hring a, vawi hnih chuan vawi thum. He thu pawh hi ka rawn sawi ve duh nih chu. Chuan lo ti tawh mek, sualin a bawih mek, tal chhuah duh si, tal chhuak thei lo te pawhin awm mai thei. Lalpa chakna rinchhanin rawn tal chhuak rawh u. Nizanah a sawi RS-a chuan hun kal tawh chu hun kal tawh a ni mai. He thu hi kei pawh ina ka sawi fo, ka unaute leh ka thian tha te bula ka sawi fo chu ni. Gone is gone tiin ka sawi mai thin ta a ni. Hun kal tawh chu hun kal tawh a ni mai. Ih mihringin a va siam let theih a va siam that theih tawh loh ka thil tih that ih ka thusawi tawh kha ka va la let tih ang tiin kan sawi thei lo ka thil tih tawh hnu kha ka va la let leh tih ang ka thei leh lo tih ang pawn kan ti thei lo ka va siam tha leh tih ang tih pawh kan thei lo nih chu gone is gone hun kal tawh chu kal tawh a ni tawp mai nih chu he thu hi. Ka thinlungah hian a nung reng thin a nih chu, mi ka share pawhin ka sawi thin a nih chu. I hun kal tawh ai chuan i tun hun mek leh i hun lo la hman tur kha a pawimawh tih hi ka tlang au ve thin a. Kha thu kha nizanah khan Lalrosanga khan a rawn tlang au leh chiah a, Amen ka lo pe tawp a nih chu, Just Mark react na ka ngaihthlak khan Amen Amen ka lo ti tawp tawp a nih chu. Mahse ka faten mu tawh a, chuan Lalpa thu thleng awm lem loh vang khan keimah thu thleng awm lem loh ka ti awmzia chu Bible chang hmanga rawn tih leh ka duh vang khan chuan zingah ka tawng Tai a, pangpar tui ka pek laiin thu a rawn thleng pawp pawp mai a nih chu, chu chu ka rawn dah chhuak leh pawp pawp mai a keipawhin chuan tah hianin rawm bung 13 chang riatah hian in hmangaih tawn na ngawt lo chu tumah engmah ba suh u mahni hring mihring pui hmangaihtu chuan dan a zawh famkim tawh a ni tih hi RS a nunah bawk hian ka hmu leh a nih chu a thiante chak lo lai a chak lo kan ti mai ang chu. Icon icon ah khan idol i tih ziah min rawn tia min rawn hau a chuvang chuan icon tiin ka sawi tawh ang idol kan tihna chhan chu ka thinlunga mi kan entawn nun kha nia ka rawn sawi thinna chhan chu maw idol ka rawn tihna chhan chu khatiang chiah khan tunah chuan icon ka ti tawh ang aw kan icon atan Rosanga hi a rawn pho chhuak leh ka tihna chhan chu a chak loh chumin a thiante chak lai video en a T V ah en a lo phur em em mai a nih chu hlim ber ber a lo tang a nih chu khatah te pawh khan hmangaihna te khawngaihna te lainatna te a nei a ni amah hian. kha a thlen chinah khan a lungawi em em a lungawina nun kha Lalpan amah hian min hmuh tir bawk a lungngai indawm kun lovin a thlen chin tawhah khan ka lawm a ni a tih kha maw ka hmuh phak loh leh ka hriat phak loh ram min hruai kai a zan khat thil thu ni hnih khat thil thu lekah Lalpan hetah hian min dah a ka tan chuan a ropui lutuk a ti a nih kha a sawi vek kha kan kan tan pawh a chuan. Tah hianin ka rilru a thil lo awm tam tak kan sawi pah kan han sawi pah ve zuai zuai a ni a ka hmanhmawh ang reng a hei kan zin dawn vangin mahse engin sawi lo a ngawih bo pui mai hi ka ui ve bawk si a chuan R S a hi tisa leh thlarau in kan zawm tlang a ni tih hi kan sawi leh tawp mai ang a chuan Pathian ropuina leh Setana mual phu pho nan pawh lo ni ta se he thu hi ka rawn puang ve ang e in bulah hian ih sawi tur tam tak ka nei a mahse engin ih. In rilru a in ngaihtuah te lo ngaihtuah chhunzawm ve zel ula kei pawh ina Pathian min pawlna te pawh theih ang angin rawn dah ve zel ka tum ang a ih he ka November youtube hlawh hi chanvai chanhai riangvai te tan ka rawn hlan ve dawn a ni tih hi ngaithlatute chungah ka rawn sawi lang ve duh a nih chu ih ngaithlatute zawng zawng hmaah hian ka rawn sawi lang ve duh a. Timothy thawnhnihna bungthum chang hniah mi mahni hmasial te, tangka ngaina te, inchhuang te, intivei te, Pathian pawi sawi hrat te, nu leh pa thu awih lo te, lawmna chang hre lo te hun hnungah chuan an lo awm ang tih kan hmu nih chu maw? Mahni hmasial hmasial lovin tih hi ih kan lo sawi fe leh zuai eng a, thil reng reng midang ngaihtuah tel ve phal lo a, mahni a neih vek tum tih lam khanin a kawk ve deuh a. Hei mahni thiam thil hrim hrim pawh aniang midang share ve phal miah lo ang chi hi ania tiin ka lo sawi fiah ve leh anga hetah hian kei pawh ka channel in a tum ve hrim hrim chu midang te tana luang chhuak nun neih hi a ni ve hrim hrim a tling lo leh fel lo taka ka channel lo kal ve hram hram R_S avanga lo thang leh revenue pawh rawn pung ta thur thur hi ih In za vaia hmuah hianin midangte tan ka rawn hlan dawn ni tih kha ka rawn puang chhuak a hei November earnings hi a kal ve mek a hei keimah tih a ni lo a R S a tih pawh a ni lo a Pathianin nangmahni kal tlang a ih kan thu te kal tlang a min hlawh tir ka ti tawp a midang ah ka channel revenue hrang hrang pawh a awm ve tawh a mahse hei hi chu November hi chu R S a vang liau liau ka ti ang chanhai te pualin ka rawn serh hrang ve dawn a hei hi vawiin hi. November ni 11 a ni a, ih inzingah ka rawn inpuang ve anih chu. Chuan eh R S avanga lo thang leh revenue pawh rawn tam hi in za vai avang a ni tih kha kan sawi nawn leh ang. Thil tha thil tih that leh hmangaih a lantir thu a kan lo sawi thin kha ah ka channel kal tlang hian ka subscriber te in za vai aiawhin November hlawh kha ka lak chhuah velah ka hlan. Dawn ni te kha ka rawn sawi a ni. Thu chauh a hmangaihtu ni lovin a taka nunpuitu a thu chu tisa a lo chang a tih ang deuh khan kan thusawi thin kha a taka rawn ti hliah tlingtu ni hi ka duh ve tlat a, inhriatah ka rawn sawi a. Lalpa chauh he thuah hian lo ropui se, mihring ropui nan ni lovin ngawi ringin pe mai rawh ti pawh in awm leh mai thei a mahse engin keimah ni lovin keimah a awm Krista zawk hi min lo hmuhsak theih zawk hram ka beisei a nih chu keimah chu min lo enkan ula hei pawh hi ka hlawh ni lovin Thlirtute, viewer te ho hlawh a ni tih hi ka rawn sawi tel duh a bawk a, hei hi R S a kal tlang a, Lalpa hnathawh lo lang a taka ka tih tur a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh a, inzavaiin a chungah lawmthu ka sawi a, a tawpah hian R S a nung taka testimony a sawi leh Pathian hla a sak te kan lo ngaithla ho leh ang chuan vawiin atan chuan kha kha ka sawi theih tawk lo ni leh se inzavaiin Lalpan malsawm se kan thil tih te a tha amaw a tha lo amaw kan hun kal tawh chu hun kal tawh in. Liampui se gone is gone kan ti ang aw. Chuvang chuan vawiin atangin nun tharin midangte tana luang chhuak nun nei turin bul i tan ila tumah insawisel tawn loin hmangaih takin ke i pen za dial dial ang aw. Zoram hriam tha tur hian kei leh nang hi Lalpa'n min min kan neih Lalpa hian kei leh nang hi a nei a la nei a ni tih hi ih Ke i pen chhuak ang u, i ding ngam ang u tih kha kan tling lo leh bah rumin kan rawn sawi ve leh anih chu. In zavai chungah lawmthu ka sawi e. Thin a, tichuanin an kan inlo enge chutiang dinhmun ah ve tho chu ka awm thin. Amah chu Pathianin ka inrin hmain min chawi deuh mai a ni. Mi tam tak tan chuanin tun dinhmun ka thleng hi a hau lo maithei. Amaherawh chu ka tan chuan a sang lutuk. Chuvang chuanin a chang thin hi ka duh em em mai a, ka kalsan tho ve lo ai hi zawng ka tan i hnan ui chin reng nei lovin. Ka phak ngai lo ram nuam in chuan kai tir, ka tawn ngai lo nun hlimna min pe zawk si. Tih ka sawi second in a min ko nau te chuan ka sawi a, Pathian khawngaihna zarah ka compassion zawh chiah tang khanin state lamah ka chhuak nghal. Ka rilru hian a la lang ngai lo hrim hrim phak a, thlawhna te chu khawi loh ni. Road roller ka khalh thin ni aw. Tak tak a ni e, ka khua te chuan kan hria ka khalh thin. Sumo te ka khalh ve tho hma chuan tuidam chaw ei zawl te pawh ka service ve. Thlawhna hi ka rilru ah a lang ngai lo, mi fa te chuan a turah ka dah thin. Thlawhna kan chuan in a mak hi ka ti em em mai a. Chuta karah khawpui lian pui pui kan han thlawh khan thla Pune te kan han thleng thla a, a ropui ka ti. Ka ngaihtuah thin a, a eng hi nge maw ka tih le ka ti a, a ropui ka ti lutuk a, chuvang chuanin ka hma hun ka hun kal tawh kha chu tikhan lo awm rawh se. Engmah ni tawh lo, va tih pawh tum ila a theih tawh loh. Amah chu tun leh hma hun ka la nei. Chu chu ka thlang nawn zel fo dawn a ni. Pathian ropuina ka thlang nawn zel fo ang che tih la ka rawn sa e. Engkim kalsan i Kraws ka vuan.